Pathian thu lo ngaithla ang u. Isai bung 53 chang sawm chauh hi. Nimahsela Lalpan ani chu vuak thi thin a duh reng a ni. A thin a ta ngei a, a nunna chu sual tan thil hlanai hman tikah a chi thlah chu a hmu khawp ang a, a dam chhung mite chu A dam chhung mite chu a ti sei ang a, Lalpa duhzawng chu a kutah a hlawhtling hlawhtlingin a awm ang. Tin, rawn pawng tum chang 23 chauh kha danglamna reng reng a awm lo va, mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zawk ta lo a ni. Pathianin thu kan chhiat te kan zah tan an sawi rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian kan Pa dup tak vana mi min hmangaihtu, hei zanin a i fate mi heti zawng mai i biak buk thianghlimah nangmah chibai buk tur leh nangmah fak leh chawi mawi tur te, i thu ngaithla tur te min hruai khawm leh vang hian kan lawm em em a lawm thu kan hrilh a che. Lalpa kan inkhawm leh thlarau thianghlimin min telpui la, kan thu ngaihthlak tak te leh kan la ngaihthlak leh tur te hmangin min pawl la, i thu te malsawm ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kha kan ziaktu leh kan hruaituin hei pawhin an sawi tak ang khan zanin hi thupui nei a, thuchah sawi tur a ni a, kan thupui kha thlanah Isua an zalh tih a ni a, kha khanin a then thumah an then leh a, thlanah Isua an zalh khan Isua chu thi ngei a ni tih chutiangtu a ni tih leh Zanah hmanah Isua nen a lo kal Nikodema kha a lo inlar tih te, tin, thlan tharah Isua an zalh tih te a ni a. Kha kan tantu khan chanchin tha zawhna ziak a chhiarah khan ani Nikodema chauh lo pawh Josefa Arimathai khua mi kha a rawn tel ve tih kan hria a. Isua ruang Pilata hnenah dil a, Pilata'n lo phal a. Tichuan, an pahnihin an la thla ta a. Josefa thlan, thlan tharah khan tumah la zan ngai lohna khan Lal Isua chu an zah ta a ni. Chu chu zanin ang kum sang ngai tam kal tawhah khan Lal Isua chu a thi a, he thlanah an zah ta a ni. Kha thlan kha thlan thar a ni a, tumah la zahna ngai lo a ni a. Khang khanin kan thupui leh hemi a then sawm te pawh kha tikhan kan sawi kim chu a ni deuh mai. E Nikodema kha khatia e a lo kal khanin Lal Isua ruang an phum khan Lal Isua ruanga dah tur mura leh alo rimtui tuk 50 lai mai kha a rawn keng a, kha kha pound 75 tluk a ni a. Chu chu a kg chuan kg 34 lai a ni a, i khatiang zat zat kha lal ropui tak i ruang atan chauh lo chuan mi an ti ngai lo. Khami chanve chanve chauh te kha mi pangngai tan chuan an ti thin a. Chuvang chuan Nikodema rilruah hian Pathian in lah takin Lal Isua hi lei leh van lal ber a nih avangin khati zat kha a rawn pek niin a ngaihtir a ni. Hei Lal Isua thihna Chungchangah hian thil mak deuh mai chu i Lal Isua kha dar kua velah an thleng ti ta. Dar phung velah chuan an thi fel der tawh ni. I chu dar pa ruk lek a nia. Khawsat an khen ve te reng reng hi rei tak tak an dam a, dar kar mai lo ni ni nga ni ruk te an dam thei a ni. Khatiang khan hmaerawh chu Lal Isua eng a ti nge heti taka a thih hma mai le tih ngaihtuahna chuan Hei Lal Isua thihna hi Rom sipai tena an hmaisakna leh an khen vena khami na ti lutuk tuar zo lova thi ni lovin amah ngeiin a nun hi khawvel chhan dam nan a pe a ni. Chuvang chuan a thi hma ni ila ta pawn bang ta em em a ni tih kha. Tin helaia Lal Isua a ruka ringtute lo lang chanchin han sawi leh lawk ta ila kha Nikodema leh. Josefa Arimathai khua mite kha Society ah khan dinhmun sang taka ding an ni a, chuvang chuan khati lai khan Lal Isua kha an hmu em em a, Rom ho te pawh kha an thleng bet a, misual anga an ngai a, khatiang an ti rum hial khan a ni a. Kha vang khan a langa Lal Isua zuitu nia an inchhal chuan i Juda tinkhawmna khan an hmang mai dawn a ni. Chuvang chuan a rukin rinawm tak khan an zui a, Lal Isuan thi meuh chuan a ruang tawh tuah te, chhana phum tuah te an lo tang ta a, tichuan Lal Isua chu chhanah an zalh ta a ni. Hei hemi chungchangah hian tun thleng pawh hian a ruka Lal Isua ring tlattute tam tak hun hrang hrang a ni. Thuthlungluiah pawh khan Zawlnei Eliza hun lai khan hetiang hi a awm a, I Jezebeli hlaua tlan chhiat a, Pathian hnenah thi hial a dil kha Lalpa hi zawlnei te zawng zawng an ti awm a, kei pawh min thah tum hei, kei ka nun hei mai rawh tia khatia ti lai khan Pathian chuan Baal hma ṭhingṭhi ngai lo mi sang sang ka tan ka dan a ti. China ramah hian hei Upa Lalthansanga hi India ram pawna chanchin tha hrim ngai pawimawh deuh fei deuh mai nia khawvel ram hrang hranga Kristian zat hi update a rem tha viau na rinawm a. China ramah hian tunah hian Kristian makta duai 300 chuang an awm a ni tia. Mizoram mihring zawng zawng hi mak ta duai khat leh a nuai hnih a nuai thum an vai lek ang nia, chu pawh za za Kristian kan ni lo leh nghal a. Chu China ramah chuan a mak ta duai thum pawh ni lo, mak ta duai 30 pawh ni lo, mak ta duai 300 chuang Kristian an awm tih chu a underground ah engemaw zat an awm leh nghal dawn a. Khatiang khan a ruk a Lal Isua ring tlat tur te hi ih hmanlai kan tawh tur thleng pawhin an awm thin a. Chu chu Pathianin a lawm em em tho va, a lang a hetia ringtu intih te ang tho hian tin keini uai mah mah hian an ti tha zawk a rawn ti mai thei kha Lal Isua ruang te pawh an han lawm a ni a. Khatiang kha khami a ruk a Lal Isua Ring tlat tute chanchin a thai kha kan fel ta hmanah thensawm pahnihna khan hmana zana Isua hnena lo kal Nikodema lo lang tih ah te pawh an thar kha kha kan insawi tel ni se rengin Lal Isua hian a thih tur thu hi a sawi lawk fo thin a zirtirte hnenah khan Jerusalem pawh kan kal dawn hi mihring fapa hi misualte kutah man tirin a awm ang a, Kraws ah an thleng bet anga a thi ang a, ni thum ni a tho leh ang tih te kha a sawi thin a. Hei hi Lal Isua thihna a thi ngei a thlanah an zalh ta a, hemi hi tihpalh thil thu ni lovin Pathian chatuan remruat tih famkimna a ni. Lal Isua thihna hi A thuawi famkimna avanga thi a ni tih te pawh kan hriat a pawimawh hle. Philippi bung hnih changa a khan i chinah kan chhiar lo va, sawi pa chhiat ah kan ti a, a sawi kan sawi mai ang a. Philippi bung hnih changa tuna chang leh ah khan he rilru Krista Isua pawh bawk kha nangmahni a awm rawh se. Ani zawngin Pathian a awm a, Pathian thu ka awm chu thil thlak lo pui thei a ruat lo va, mihring te a lo piangin bawi lakah a in siam a, amah hi a hmu a intihtlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngai tlawm a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a, kraws a tihna ngei chu. Chumi chinah khan kan sawi a, amah ngeiin a nun hi a pe a ni, chuvang chuan a thi va a ni kan tih kha. Pathian thuawina famkim avang khan Lal Isua hi a thi a ni. Chu chu kan chhinchhiah tan thawm a, hei Reverend Rulrem Thang chuan in hlat tha deuh mai a hmu a, chu chu Lalrun mawiin thiam deuh mai nasa a, zanin a kan thupui nena in min em avang hian ka ngaithla deuh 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 a tunlai chu a chang nihna chuan damlo te pawh tidamtu leh mithi te ngei pawh kaithotu kha mahni tidam duh lovin Mahni intihdam duh lovin Kraws ah a thi ta a, ka sawi dik chiah lo mai thei a. Kei misual damna tur a lo ni. Hmangaihna nunah pawh a tawp khawh ke tih kha a nia. Kha e nichinah khan kan upa Malsawma khanin hlan thlang a, ka chhandam tum ka aia thi lo chhang a, kei misual nung tlak lo chhandam nan tih te kha kha hlim takin kan sa. Lal Isua thihna hi Pathian chatuan remruat a ni a, chuvang chuan thia thlanah an zalh a ni. Chu chu zaina kan thupui kha a ni a, Rawngkung tumchang 23 kan chhiarah khan Danglamna reng reng ang lo, mi zawng zawngin thil an ti sual tawh vek a, Pathian ropuina chu an chang zo ta lo a ni tih ka kan hmu a. Mi fel deuh leh fel lo deuh te, inkhawm peih deuh leh peih lo deuh te pawh Pathian thuin min tlak ah chu thu bul vek piang thar lo reng reng chu thi tur, hremhmun a kal vek tur kan ni mai a ni. Chu chu kan awm dan a ni a. I Eden bawhchhiatna vang khan Bible ah kan hmu a, Mi pakhat bawhchhiatna avangin mi zawng zawng chu thi tura ruat a ni tih kha kan hmu a. Khatiang dinhmunah khan kan ding a, amaherawh chu Pathian chu hmangaihna a khat a ni a, hmangaihna tawp lovin, kan boral hlen phal lovin a fapa mal nei chu Lal Isua Krista chu kan tan a tir a, a rawn tir a, kan thi ai thiin tunah hmunah hian hmanah tawh khan Thlanah Isua chuan zah ta a ni. I hei tunlaia news lar deuh mai chu kan hre tlangpui awm e. Russia in nikum February thla velah khan Ukraine a run a, a a la mai dawn emaw a tia mahse a la mai bik lo va, an tang thei em em a, Kristian ho ten kan tawngtai puina avang te pawh ni maithei Ukraine ah hian Kristian tam tak an awm a. Tichuan tur thleng pawhin a inlaih do zel a, hei hian in indopui pathumna te pawh a chawp chhuak mai tih hlauh awm khawpin a awm a, kan tawngtaina te pawh hei zui zel ila a tha awm e. I khati lai aw indopui pathum chanchin tih nge ni rilru sawina zanah khan ka sawi tawh mai thei, heng sawi nawn leh ta ila khatah khanin a tang ho chu i exist power an tih ah khan Germany te Italy te leh Japan te kha Pawl kha tan tang a, chuan Allied Powers an tih ho ah khan i America te Russia te hei UK te leh France te khan tang a, tunah chuan hei Russia leh Ukraine inruah ah chuan America leh NATO ho chuanin i Ukraine an tang a, indopui pathumna thleng ta se chu i Russia te nen chuan an tang rual dawn lo tawp tih a chu hriat reng ang a, khami indopui pahnihna ah khanin i Thailand leh Burma vela an Indawr lai khan thil mak pawimawh tak mai chunga hei tunlai tha lai ho hian in hre pha ve maw? Keini kum upa tawh lam chuan kan hria Bridge on the River Kwai tih kha indawrna film hmuhnawm deuh mai awm a kan en thin a, kha kha khawvel indawr kum pahnihna laia an chhuah a ni a, khami ang Base tho khanin i Ernest Walden-a hian lehkhabu ngaihnawm deuh mai ziak a, chu chu Miracles on the River Kwai tih a ni a. Chuta thil ziak ah chuan khami i Indo pahnihna khan Japan lam tang ho an tan that lai, an chak lai kha a ni a. Khatah khanin i Prisoner of War an tia hmelma sipai kha tam tak an man ni. Lungin ah an tan tir a, khang te kha hna nitin hnahthlak tak tak te khan thawh tir thin a, i hei infamous Burma Railroad tih te khang a lei dawh te leh lei laih kawng laih khatiang te khan siam tir thin a. Chuan kem hrang hrang mi te kha ti khan an hmanrua bawng te zawh te suahnu te thir tiang te zingah tha takin an chhiar thlap a, an chhinchhiah a. Tlai an lo haw leh khan an chhiar leh thlap a, khatiang khan a zing deuh mai khan an ti a, Japan officer pakhat, officer in charge, eh chu mi strict deuh mai leh mi dik deuh mai hian ah a enkawl thin a khami sipai ta ho kha. Nikhat chu bawng chu pakhat, bawng chu chhawm pakhat a kim lo tlat mai chu a ho viau tir a lang a. A thin a rim em em mai ko khawm a inchhar tir a, tunge ni? Bawng saw hi ru in pai nge ni a, in tih ru nge ni a, engtin nge in tih, engvang nge tin lo rawn pen chhuak vat ru a ti a, mahse tumah khan rawn pen chhuak lo tumah tih khan lo va dik che ang chu. Ani kha a thin rim ta thin bawk sia. Vin deuh mai khan thusawi chu zir ve ni, lo kal chhuak vat ru. In lo chhuah loh chuan, in inpuan loh chuan in vai ta ta chung vek ang chu a ti a. A pistol kha a kuai lo, a lawr ta mai. A tin kual ta. Tah chuan an tlan em em mai a, kha pa kha an hre chiang em a, an inhrawn rei tawh a, ah mi thenkhat anga ka tiang a ti ti leh lo, ka tiang kha a lo. Ka tiang a tih chu in inziah lo mi kha nia, ah dawt sawi ve lai lo ti mai. Ka kap hlum chu eng chu tih pawh kha ka kap hlum tak tak dawn a ni tih kha an hre chiang a ni tih lung dang eng pawh lo sawi chu. Chuvang chuan an zinga pakhat kha a va pen chhuak ta a tih miah lo ni chung khan a keimah ka nia ka pu a ti a. Chuan chu pa officer in charge chuan a pistol kha an load a a dah thla a. Bawng thlawh kha a bul hnai mi khan a chu pa chu hlum ta a ni. A tanpui te ho khan an khawngaih em em mai a, a tikhan an ruang an hlawm a, an pum a, zanah an hawng a, an han chhiar tha leh a bawng thlawh kha a lo kim vek si a, an chhiar sual vang mai mai khan a kim lo vek an lo tih kha a lo ni a. Kha kha keimah ti a ni tih a inpuang tu pa an thian pa pawh khan a hre reng, a ti a ni lo tih pawh a hre reng. Amaherawh chu an fai kah hlum vek ai chuan a kei hi min kah hlum sela ka thian hlum chu dam sela tiin a intlem a ni. Lal Isua khawvela lo kal a, a thihna chhan hi ama thiam lohna pakhat mah lo. Mi fel famkim a ni a, amaherawh chu keimahni chatuana nunna kan neih leh nan he a rawn inpe a, kan thih ai a rawn thi a ni. Chuvang chuan kan tan a hlu em em a, hei zanin angah hian thlanah an zan a kha, tichuan kan sawi tak ang khan Josepha in a thaikua mi leh Nikodemo khan khat thanah khan an kal a ni a, hei hi kha kha aiawhtu thihna a ni ropui em em a, a thil phar in sawi leh lup ila in hei hmanlai i hna van deuh lai khan kum tam tak ral tawh a, New York ah hna vang viau mai a, tichuan San Francisco ah mi pakhat in hna a hmu a, nupui leh fa a nei a, chuan a nupui leh fa kha hnenah chuan hei tunah chuan ka thawk tan dawn zawk a ni a tihian lo awm phawt phawt angin nakinah pawisa te ka call deuh hnuah ka rawn hruai dawn chu nia a ni lo vek pawn ih In lo kalna tur ticket te ka rawn thawn ang cheu nga, in lo kal dawn nia tih a ti khan hun chen an awm hrang a, tichuan pawisa te khawl tam deuh hnu khan a thawn ta a, i an ticket tur pawh hi a thawn a, pawisa an mamawh tawk tur zat kha a thawn bawk a, an kal dih tur ten an sawi fel thlap a, a hmuahna tur te i San Francisco chu New York atang chuan hla deuh mai nia, ah. Hei India rama Bombay leh Calcutta tih deuh hian New York leh San Francisco chu khawthlang tawh leh khawchhak tawh awm a nia. Lawng in an kal thin e, thlawhna te an la hmu chhuak lo chutih lai chuan lawng a kal khang kar tih deuh tawh hi 13 lai kal a a hla a ni a. An lawm em em e tikhan chhungkua an an ho ho tih tur kha hlim takin an kal a. Hmairawh chu van dawi thlak deuh mai khan Atlantic tui Finland an kal lai khan thingpui a nuai ta hlauh mai a ni. Tikhan an lung kha che ta tui lut a pil tan ta mai a, tikhan chhan na lawng chhan lam na lawng life boat ah khan hmanhmawh thiam berin tlan ru ru a tlan hmasa sa ni mai an tia. An tlan lut an zuang tha zel an zuang tha zel a, a tawpah chuan kha mite nufa kha an rawn thleng ve ta a. I life boat khat tupa kha ni umm kal ang midang an leng tawh lo tia a kha nu kha lungngai em em mai khan khawngaih takin min phur ve rang lo min phur ve tia an dil an ngen tawk tawk a, mahse kha pa khan lawng tupa khan Thlan nunna lawng kha tu pa khan he lawng hian a phurh thei tawk tih a awm a, a airin a kg tih khat hlek a nih pawn ih kan thi vek mai chuvang chuan in lo kal dawn anih pawn pakhat chauh in lo kal thei a, in pahnih chuan in lo kal thei lo, in pahnih a lo ah khat a thi ngei tur pakhat zawk khat a lo kal tih a an. chuan a e a fapa kha e a tlansan mai min ti ni deuh lo mai tawh ang. Hei nu Kohhran nu ho te nu valai te leh a kan Kohhran na nu zawng zawng te pawh hian fa te in hmangaih zia kha ngaihtuah ula ka tiang kha nu hmangaihna hi Pathian hmangaihna deuh ber a tehkhin nan an hman thin te pawh hi a nu chuan a fapa chu a chhuk thlak tir vat a chuan thlak tir a ani chu thi turin tikhan lawngchhia kha a awm ta a ni. Mittui tla chungin a hman vai a. Mama, dam taka San Francisco i thlen ni chuan i pa nen in inthu hunah chuan ka pa, ka nu chu ka thi ain a thi tih i lo hrilh dawn nia aw, ka ti tui tur ti lai an then ta a ni. Unau duh tak deuh, Lal Isua sualna reng reng nei lo hian chatuana kan boral a mei dila kan kal phal lovin a nunna kan aiawna rawn thi a e a inpe a ni. Chu chu e a pawimawh em em mai a, Pathian lamah chuan engkim a fel vek tawh, peih fel vek tawh a ni. Amaherawhchu kei keimahni hian kan lo lak ve a ngai a. Kha ni pawh dema Lal Isua hnenah kal a, John-a bung thum chang tum kan chhiar chuan Lal Isua tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh che, mi tu pawh an pian thar lo chuan Pathian ramah an lut thei lo vang a tih kha. Nikodem-a a hrethiam lo va, Lal Isua'n a hrilhfiah a, chumi hnuah chuan Nikodem-a chu piang thar ta, chu inti rinawm tak a lo ni ta a ni. Khatiang ang chiah khanin hei chhandamna Pathian lamah chuan a peih fek tawh a, keimahni lam hi Kan lo awm ve kha ngai ni. Peih vek tawh mahse keimahni kan awm ve loh chuan kan chho thei dawn chuang lo. Pathianin a fapa nei chhun kan aina thi tirna a ka aina thi ngei a ni tih ringa a kha zawn a hmuhfum chang sawm ka duh. Ka sawi zeuh zeuh thin a, khawvela Bible chang mala leh in tam ber a ni tawng chi hrang sangkhat za chuangin an ti thin a. Pathianin khawvela hmai em em a chuti chuan a fapa mal nei chhun a pe a. Amah chu duh pawh ring apiang an boral lova chatuan a nun dan nih na an ti a. I rin ve loh chuan nang chuan kha kai chak ve dawn chuan chu i Sangkhat 130 ah khan America ramah thil mak tak mai a thleng a. Hei Andrew Jackson a president ni lai kha a ni a. Tah chuan mi pakhat George Wilson a an ti a, chu chuanin i sawrkhar dah phur motor kha i A suam a, hei hmanlai chuan bank te pawh hi tunlai a Gpay tih an tia kan tih zung zung an khan lo va, ih khawpui pakhat kan khawpui lamah pawh pawisa te sawrkar thawk tur te pawh kha dak dak khur motor hi an tur tir thin a, khang kha ih Wilson-a khan a lo hria chu suam ta a, nimahsela reilo te ah police an chhui chhuak a, an man a. Lungin an tan tir a, tichuan a thubuai an sawi a, thiam lo an chan tir a, khai hlun tur a ni. A khai hlun hi tur te pawh an ruat vek a, tichuan a va nghal lo mai a. Mahse chu kha pa kha a khai hlun pawh i tun hma thil tih sual tawh nei miah lo, mi fel deuh mai hi lo nia, thian tha tak tak kha ngah khawp mai a, khami a thian thenkhat te phei chu influencer deuh deuh a, President Andrew Jackson-a hmelhriat tha tak tak te khan lo nia, he pa hian an ti pathian viau a nia, ngaidam mai teh tun hmain hetiang thil sual a ti ngai lo an ti a, ngaidam an dil sak a, aa chuti na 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 chuti President a ti a ngaidam ta a, tichuan Chief Justice hnenah khan a ngaidam na lehkha kha a khawn a. Ani khan a lo chhiar a, zel thawktute, hotute khan khan a thawn phei ve leh a, a ho te tir a. Tichuan an va pe a, a lo viau an rin lai khan i George Wilson te chuan kum ka pawm lo, kha ngaihdamna kha lo pawm lo tawp mai a, a mak khan ti em em a, a dam chuan tia tikhan an Chief Justice hnenah khan an thawk khan leh a, ka pu hei President ngaihdamna kha kan pe a, nimahsela He pa hian John Switzer hian a pawm lo tih a ti a, tah chuan Chief Justice chuan e an pawm. Chutia nih chuan ngaihdamna chu paper mai mai nia, a ngaihdam ta ber hian a pawm loh chuan ngaihdam a ni lo tihna a ni mai. Khai hlum tura kan tih ni ah khan i khai hlum lo tih chuan John Wilson chu an khai hlum ta chu ngaihdamna kha a pawm lo. Chutiang chiah chuan keini pawh Pathian lamah Lal Isua lamah. Kan chatuan a nung te kan chhandam tur in engkim peih fel vek a ni tawh. Amaherawhchu ka tan tia kan lo lak ve kha a ngai. Chu chu engtin kan sawi thin kha e Lal Isua lo leh chhandam tur pawha pian kha maw kha kha a ngai. Khami kha kan ti ve lo chuan kan chang ve dawn chu. Chuvang chuan unau duh tak te u, he Pathian hmangaihna ropui tak mai a inpekna chu an ti. Lal Isua Krista kan thi ai chi tura a rawn tirh, kan chatuah nunna tura kan chhandamna tura a rawn pek hi thil na rang mai mai a hmang turin hei engtin nge kan ti dawn kan hre tum ang kan hre lo. Tunlai khawvel a buai nuai nuai, a buai nuai nuai. Lal Isua engtik ang nge lo kal dawn kan hre lo. A lo kal lo a nih pawn keini hi engtik hmunah pawh thi thut thei kan ni. A chu chu sawi tak ngai loin kan hre tlang vek. Chuvang chuan kan inbei a, hei chhandamna a Lal Isua ina a buatsaih mipui tak mai hi changa a eng hunah pawh thil a hlim taka Vanram ah hian a kan khat theihna turin Pathianin kan kalsan rawh se. Amen.